November ni som pakwa kumsang khazakwa somret pariat ni yen sap hovin an ngai hlut Thanksgiving Day ania bawruak po atheng thunom hleya chiandon pani poin Thanksgiving Day polami tur thil lei turin grocery store laman pana polizirlai nau pang pani de chu an chung te tel lawa an ma ni chawa an chwa voi khatna ani nge ya an chia thau lo chu an nuna chuan mi pa pakhat an hlimna song la kyan sak tu ram hwainon rong tak alo lang don ti chu ni heng hun laya case mangle rap thlak per pola ni nge ya tun chuma chuan no pang pakhat Michaela Garrett Baudan chanchin kan ngai thadon ani Hayward California hi the heart of the bay dia soichin ani ya khopui dang tan po mun laili takani wangin heart of the bay dia soifa ani chin he khwa cheng te hi an ngai nat omin an fel chin hleya khopui ve deuh thau ani wangin anwam tok vel veu maya California rama mishing nam sang chen tamna berdo tu ni boka chung kurwal deuh te tampo munnuam takani Hayward hi California State University omna khwani nge ya Michaela Garrett kumkomi chu anule pa Susan Markley Rod Garrett tan chuan rauhlu takania a chan po har satakan nei niin kumnga te meu anin boy pui nuwa an fanei chunania Michaela hi kumsang khazakwa somsari pakwa January ni somni pali khan Oakland California alo pianga Michaela piana changa kumtampo aliam main Susan le rote chuan damdoina po in enkol ngai lovin pathian ma somna andon beleta a fanoli bile fapa Alex ten nei leya kumsang khazakwa somrat paroka chuan Hayward a hian an pem ta ni Michaela chu mecheno panghar wangle hlim thei takania anung changa chain anu le pa te thu oi thei takani anu Susan chuan fate a enkol ne viawa a chang phei chuan overprotective an tiang chin hi ani veya an fada chu an telo chuan Khawiah an chwa tir ngai lawa pona in fiam chwa chungchanga po an fim khur hle bokani kumsang khazakwa somriat por chau hi California rama no pangrung pau lwarlai velania kumsang khazakwa somriat pariat November ni somni pali aloni chuan tuk chuan an chung kwa a anei zo nuwa chuan Michaela chuan a chian nu kumkomi Katrina Rodriguez nen chuan an veng grocery store thil lei turin anu chu chuan dila Susan chuan a phal sak lo zeta ma se Michaela chu alung nur hleya anu Susan chu ain thiam lo vele ta dewa nie puitin lam an panno konga po chwa salen ve deu te po an ngai don ani hi tin a phal sak vele ta ni Michaela chu dollar nga pe ya an chen dun chuan an phur don hleya an kaldona chuan Michaela chuan anu chu a mangai thu shilin grocery store lam chu an chen dun chuan an pana hemi hun lai vel chia hian apa road po an car service tira do wangin alo chuak ve chia boka afate clear lam nuwa chuan Susan po in chung lama lutin thlengsil tur te chu avasila Michaela te chen don po Rainbow Market Grocery Store Mission Boulevard ta chuan an thlengta a an thir sakur chu dorkota chuan an park tu na nura chuan lutin Mountain Dew pani le snack ten leya an thil lei zo chuan dor chu an chwa sana nima sela an thir sakur park na an thlen chuan thir sakur pakhat sok chu alo umta hau lo maya an chian don chuan an han song kwal ngia la an humai box silawa atopa chuan in chen shanga zon chu an ti ta zoka an chian don chuan a shan ve kalin thir sakur chu an zong ta a Michaela zong chuan an thir sakur zon chu parking area pathum na daya car pakhat nunga chuan ava hmowa Michaela chuan valak mai tumlai chuan car atanga ron chuakin mi pakhat chuan aron man ta thut mai car hnung se ta chuan nurlu trok Michaela chuan a thei topin chanpui tu awa a chianu chuan a au thoma chuan ron pana a chianuin ama ru pautum tu be velai te po a hmowa nima sela no pangmai chuan ti ngai na po shilovin a hlawlu tuk chu ading khong ta vek ringot mai ni Michaela rubo tu pa chuan man mo takin kar chu a khal chuak ngala
Mission Boulevard mun chu chhuasanin Union City lam chu apan ngala an tlan liam hnuah chuan Katrina chu har chuak thutin Rainbow Market ah chuan tlan lutin ke shirlawom rona ronilian hena chuan a chian no kidnap ani thu chu a shil thwaya rona chuan rang tak mai in police te chu a phone ngala police te po aron thleng rang hle crime scene te en fia ngal ni in ke shir rona chuan Katrina nu le pa te a phone sak ngala chuti mek lai in Susan chuan thleng alo sil zo deuh che a an pa ro chu mangang takin pona changron aw lutin an fano Michaela chu kidnap ani thu aron soi tamaya an nu pa chuan an mangangin an thlabar hleya an fano an ngai tuana chuan ngai na ati shelo hleya man mo takin Katrina pa ten chuan police ten crime scene an enfiana mun lam chu an pan ve ngala Katrina lain a chanu ngai to emawangin rilrumu malpo apo hlei thei selawa ti chuan in lama an shwai hori ta photani rotle Susan te ro chu police ta choi omin an labwai hleya Susan chuan karliam ta maya tu khat afanu poem sia chu angai to chuaka poem chu kidnapping chungchang ni in tunlaya mi engumza arok baw anni dan le tha ni chuang silawa mun pakhata tan tir anni chungchang ania Susan chuan afanu poem lo zia chu tuna until ton rap thlak tak mai lo thleng tur shitlok na ani aring ta hialani Rainbow Market a ke shirona chuan Michaela rubaw tolan dan chu alo shelo maya mingau kumsum thum borvel muihmul nei ani thu soya akarung te po chu asin duk ani thu asoile zela amai ro chu akar number le a model ro chang takin asoi theilo thungani ronai soizel dan chuan kidnapper hian car hi andur kota chuan aron da a gara changpo chuan aron chuaka nima sela dor chung ran lut alo chuan pona changin dor chunga mi te chu aron bi kwa rengani ome rona chuan an dor ro ka tumi mo alo ti sok hialani lemziak thiam chuan miswal pa mel chu ronai soyang chuan an ziak ta a lemziak chu police station shanga pek ni hin news le media outlet shanga the darani boka police te chuan Michaela te chian dun thil sakor bawa chuan kutla an mu chuak ta hlau maya nima sela an thil mu chuan apui veu ri lawani ome atu ka chuan FBI lampuin aron som ve ta a police te chuan Michaela case chu no pangruk baw mek tang tenen ain kai noin ringani ti chuan Katrina chu chiang taka robo tu mutu ani wangin athil shia song song te zo fia chu China sheta a investigator de chu Katrina de na chuan an kal le ta a anu le patenen chuan an sa chu hawin kidnapper lan dan te chu an han zo chiang le a nima sela maktak main ke shir soinen chuan alawin anglo hle maya Katrina chuan kidnapper chu mipa adar liam shet vela samse mai sol tung lampang mingau amai vela chuan arngeng le asirna hnu vel te po aum deuh thup ni na soya kumsom ni borvel nia a mu tho soi bokin amit mu chu apola si halmit ang takani thu a soi boka akar chu taksarung lampang hoi au kani thu soin a mel hem nual bokani ome police te chuan darkar somli paria set mai chu ke shirin ami mu a soi chu an lo song to sia kidnapper dik tak sok chu hun cha an lo pe sok le kalawni police te chuan Katrina soi ang mel pian sia chu media shanga an the dar le ngal ta sung sunga in thina chuan kalin sex offenders lawni to te chu thonzot fia boka volunteers te poin mari chhanem ngai nei in poster an lo sem kwal ve mek boka Michaela bawnia ain thomna te chu poster a chuan tilan ni in nima sela an khwa chuan Michaela chen sha anom thei chuang lawani ti chuan police te chuan search area ti zau an tum ta a Green Regional Park le Nalskren lama te chuan zona ni ta a helai mun hi gret chung kwa chena ina chang chuan minute rei vak lo kalania helai ram ngowa hiking ti hawin puitling le nau pangke nyak an mu thu an lo sei ve bok nen be se om ve dewani no chui do de chuan blanket le fast food container rock an char ve boka
nima sela an mi zon te nu chia ani ya ti ro chu hria ta ni lova helicopter te nen chuan ramngo chu an en fia zela hetia man ro thei zong zong ne na an dap nuwa po hian Michaela le ama kidnap tu miswal nu ma engma an mu chuang lawani Michaela case chu unsolved mystery te hial ti chwa ania America's most wanted chanchin buwa no pangru baw tarlan masaber aloni pha ta nge ni ti chuan Michaela chu America rampum huapin a chanchin le bawdan te chu thedar aloni ta a American football milarte point Michaela muwa da nei theinan chuan an tla ngau poina sa hle boka azon mona konga pui theitu chu US dollar sing sari offer ni bokani kum hiala loveya kum kha chung chuan police ten Michaela chungchanga chuan thuthar sanga chuang andonga nima sela chung singa tamsok chu thupar puling le rin tlak lo soizui tlak lo ani thonga Susan Pei chuan mi thu soi eng mo asia ta wangin Russia ram thlengin a fanu chanchin angai venzuyani kumli lai alo liam le nuwa chuan investigator te puin an thodon tam tak te chu pakhat te in an han clear le ta a kumsang khazakwa sumkwa pakhat le sang khazakwa sumkwa pani in karvela khan jail tang pakhat hian Michaela bo thuwa chuan thu engemo bengver tak mai asia thu arun soya hepa hi Roger Hager tania kumsom pakhat lai lungina tang to ani nge ya ama hi ruk wanga lungin tang ania asoidanin achiampa chuan Union City Phaizol pakhata ruanga phum thoni atira chuan nuchui tu de chuan an oi vaklawa police ten athusoi an oi vaklo wangin kumsang khazakwa sumko pani chuan San Francisco chanchin but nena chuan lekha thon ziakin Michaela ruk bau chungchanga chuan thoshiat anei thule arwang phum ani na hmunte po asia thu chu athon ta a chutia media lama athoshiat te puanzar ni wangin mi puilamin nuchui tu de chu na sata kanorin California court a chuan shwaya jury te bula athoshiat ang te chu in puang theitura mala turin antita a ti chuan Hagar chuan Michaela ruang an phum na mai baka athatu omna hmun thlenga a hrai thei thu chu police te alo shil ve boka asoyang chuan Union City hmuna ruamzola chuan police te chu a hrai ta a dar karya set mai an zon nuwa po chuan kholai ruang ma an zong mu hau lo Hagar chuan police te chu alo bol kwal mai so kalo ni hemi wang hian atan hun chung kumruk seta po sayania Michaela chung te chu beisena thon asiam sakawangin US dollar sangruk zangna domnan peturin court chuan thotlukna asiam bukani police te chuan michen khatne na changin shiatan ne pakhat chu kumsang khasakwa sumkwa pakhat khan me pakhat Timothy Binder kumsomli pathum mi bolhlo songbol na thok pakhat chu an khwa East Bay area nu le paten anung changchu amak sak thole no pangtana a lo om thu an lo report to a no pangte chu poisa le thildanga han thlem kwalte a chin thu an soyani police te chuan Binder anun chu an han chinglet le ta a Binder chuan le kha horop letling zonga zate chinga dar thlanga changa ina chair thei chaute an ni china ni o me venwar a khal china a license plate number a chuan love you ti an ziak bokani o me aven chunga chuan me chenau pang thalak tam takle thojak chi sang te Bible tho thlengin ain bel khatani o me avena chuan no pang pani ngot mai thlemlo alo tum to wangin khe siam sakani to nima sela thilpui engma a thlen sia tani tak silawa chuan case po chu su sakle ania Michaela bautir livel kumsang khazakwa somriat pariat November thla po khan Michaela nu season chu alova khola ni o me chu mai baka chuan no pangdang bove kumsari mi Amber Swarsinu Kim Swars po alova pe popti chadania Amber Swarsi Michaela bo ma kum June thlavel khan abo to Amber le Michaela nu de soidanin Binder chuan alo before ni o me ama chuan ngai thatla na an nei to sana kalayin an fare ke san china chuan ma sona omle omlo te sha tumin aron ngai ven fauti an suyani maktak mahin kumsang khazakwa somriat parian June thla
Embari rukbo ani nuwa khan police te hena chuan binder hian lekha alo thona chu lekha chuan mecheno pang kumkumi chu rukbo ani le tur thu azia kani azia ange hian anuluka Michaela I kumkumi chu rukbo ani le thatse a Michaela I rukbo ani nu December 30 lama po chuan FBI profiler hena chuan lekha thonin mecheno pang kumlimi chu rukbo ani le tur thu ziak le a asoyange yin December ni somni pasari kumsang khazakwa sumko pakhat chuan Amanda Campbell kumlimi chu an ina changa rukbo ani vele tarenga hebaka hian kumsom pathum mi Dublin mecheno pang Eileen Michaela po rukbo ania binder kho sakzia chuan mi shiat a hlo chawa no pang rukbo omde oreng mainen chuan mi puite po an thinrem to hleya mi puite chuan no pang rukbo chungchanga chuan binder le achung te chu chana peturin an phut ta hialani hetia mi pui thin urin anjin hel thuwa binder le achung te an chim buai ta ka chuan binder ber chuan city fairfield ta chuan inpu ming chhiatna defamation case a file te hialani case a chuan chakna a chang ngei buka police te po chuan binder chu an chui chunzom talawa anjin danin binder hian no pangruk bau case a hian rol poimo tak chu a play ve chiang ani Michaela case chu an kalpui te zela no chui tu te tan chuan chawnan satak ani towa honakal liam vezel boxia heti megla hian mi pakhat Curtis Dean Anderson po ren hel thuwa chuan police ten anau chui ve mek boka ti chuan kumsang ni August thla chuan an man ta nge ngeya an man nuwa hian twin zo fiana an kalpui ta a Curtis Dean hian no pangbo san lai mek kumsari mi Gianna Fairchild Valigo California mi chu kumsang khazakwa sumkwa pokwa khan aruk bang mai baka atha thu ain puanga kumsang ni pasaria FBI tenen aning kumna chuan ani baka hian mechino pangle mechia mi som pathum lai atha thu ala soita cheu maya hengzinga hian Michaela bohma kuma bove Amber Swasipo chu ama ruk bawle atha thu asoi chuak buka nima sela no chui tu ten thotam tak an zo main December ni kwa kumsang ni pasari khan kalle thin chelo wangin aboral ta thot maya Curtis chu thito ma se athil lo sei chwa to te awang chuan investigator ten anun lo man to dan chu hairan chim thain an cheta a ti chuan Curtis anun chu an han chinglet le ta a an chui chian tak nuwa chuan Michaela rubautu Karlandan Katrina in asuyang cha chu Curtis chuan alo nei ve chin thi an she chuak zuya nima sela ti vak ngai na om chuang lo hle a kar nei tu pale an chui tur ber chu a om tat lovani nu chuina chu an kalpui ta zela kumriat lai mai avele nu kumsang ni somni December ni somni pakhata chuan police department tele FBI te chuan Michaela Garrity case a chuan mi pakhat manani thu aron puang ta a ahming chu David Michani kumsum nga pakumi ni in an man theina chan chu technology chatak tak lo omzel wangani pakhata mana Michaela te chian don thir sakora kuzatlan mo chwata kha tu kut nge lo ni ti chu tunlai technology chatak mai chuan alo she theina sato thlatani ti chuan kumsum nga pakumi David Mistu kumkomi Michaela Garrett rubo tule tha thwa chuan man ni hin custodia dania Santa Rita jail Alameda County adania David Emery Missy kumsang khazakwa smuruk pakhat February ni sombakwa Chicago Illinois lo piangin anun man chawdan chu ashisel viau lo kumsom paruk miniin jela lutin kheisanai der toni kumsang khazakwa sumsari pasaria mi ina lu ruin anom puinu chu chemte vawin akhwai khemani ome nima sela anu lo kuma chuan perolina chuak le a ti chuan kumsang khazakwa sumsari pakwa February thla chuan mi cherwang moilo taka alo khosak puya wangin kheisiam sakle nia avoi ni na tan kumsang khazakwa sumriat pakhat khan perola chwa anile ta a me thla kumsang khazakwa sumriat pariata chuan
sen lian jo grocery ro ka wangin an man le a kum khat jel tang tura ti niin kum khat chung chu en thlak na hnuaia tura ti ane boka ni Michaela November kum sang kha zakwa somret pariata chuan chwa zalen anile tapal hlau maya December kum sang kha zakwa sumko pariata kum somthum pariat mi Margaret Ball alo lang veleya ani hi David a chen chata kaniya hun har sa ato ania po ama pui theitu alo ni chin bokani Margaret chu pula na setaka soi sakle chimte vinia chutia Margaret hi David an asoi selai chu Margaret fanu chuan alo mu fekani ome hemi wanghian man ania renga kumsom paria chung chu jel tang tura ti niin jela hun aman mek lain Michaela case mo phur tu ni ti an sia chhun som le zuiani Michaela case ba ka hian kumsang ni som paria ta chuan Margaret a tha wanga an man lai mekin case tanga po DNA an la mu chuak zui zela kumsang kha zakwa sumriat paruka khan Fremont California kumsom pariat mi Michelle Xavier le kumsom ni mi Jennifer David Chandun chu an chungte birthday dinner ba sei chim turin February ni kumsang kha zakwa somriat paruk chuan an chuaka dinner party zo nuwa chuan in lampanin an holeya in an thlen main grocery store thilan leya chumi nu loka chuan kothlera an ruang chu ruak vekin vina nu ma tam tak nen an charta ni an chui chian nuwa chuan pong swalan ni ti sha zuyani boka anni pani case po hi poi khoitu an je chuak zawlo ve thawa ni Michaela kumsum thum pani nuwa chuan technology chatak puina in an pani taksa hian hem swalpa DNA hi mu anita a David Mistruan toltha case or nem ta leya Alameda District Attorney Nancy O'Malley chuan David Mistru thitura shemna a mu ngeyarin thu asoya amairo chu child alama chondon chawa engtiang takin nge jury ten thutlukna an siam don ti ero sha thei alani lawa David chu mi pathum tha thuwa Michaela ruk bau thuwa case alo nei ta a Michaela chu a tha ve nge rin nyama se arwang tak ngel po mu ani tatlaw wangin rubau tu ni na a chau chuan pu thei alani tlatani tuna hian David Mishi joel ma chon ma bakin jela ala umme kani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan minlo subscribe ve turin karon ngen cheni